Khovela hian inemo puisa nei lo tam tak an oma heng mi te hi theyang to ka chanpui chu kan ti mak mo ani chuti lain heng mi te hi chanpui tlak tak tak an ni MT ero kan ria chian a tul hle ku do then khat hi chu anin soyang hi an lo ni hau lo hausa tak tak an lo nual mai tun tuma chuan ku do lem an man chu tak te kan ta lang ve le don ani Fifth Avenue Baker Good do lem hausa tak tak man chua idu chuan Fifth Avenue hi mun thaber te zingami ani Fifth Avenue hi Manhattan New York a an kongpui lunlai ber ania lunglu le thumnuman to tak tak dorte awma wang hian alar hle khopuya misual mi bumching te omna munpui ani bok mi bumching zinga pakhat chu henu hi ani atira alandana hi chuan tiang ne na in hall kong na ne yemo pian phunga rol ban lo ningei tur ane nimasela ni khatchu papakhat Fifth Avenue mi chuan henu hi athlir renga heti hunchia hian no sen mang chuan kut chu adoa mase mi ten anowa poisa anda piang chuan a hen be ka chuan ada ngal zel alan dan chuan hei hian poisa hi ladong mi lo wangin alantir darkar tinin mi somnga hne na tangin chanpuina dongjia ang ania aum zia chu dollar somnga tangin dollar zanga inkar poisa dongdon ti na ane India poisa in dollar khat hi cheng somsari pathumang vel ania atam tur zia chu ichu thiam mayang anowa te ruak thinti amuin undercover journalist chuan henu chen na hi achui zui ngal zanani ma chuan anga ka ti chuan azui ruta minivena alut lai chu amua mase venatanga aron chuale in journalist chuan mak ati tak zet nupakhat la upawak lo le risel mel tak chu amuta tiang chu a hol to lova pangai takin akal thei to tin hemi ba ka hian in cheina man to tak chu ain belbok Fifth Avenue a hian kuddo ai ma in shopping turang zok ve henu hi an zui zela ti chuan a thian ten an chuan shopping tur chuan an kalta a kuddo na poisa zongjong chu man atum te po ani mai thei atuk lea a hna chuan rolban lawang chuan a kir lea journalist chuan mai chana chuan komatuma nimasela mi bum mang hian alo du haulo journalist hian We've been watching you the last few days, and you don't really need those crutches, do you? We saw you this morning walking perfectly fine. Takian henu hian engea ti chunzom ria tanilova nimasela Fifth Avenue a hian imhullo ni chuan film khor hleang che fake disability atang puin kuddo te hi rol ban lo an ni chuan poisa pek an ol samzual nge yang achan chu an rol ban lo na tak kha poi kan ti puin kan khongai thin em wang ani kuddo then khat phei chuan van doina an to dan te an soi thin ama ero chu heng rol ban lo zongjong te hi atak tak vek ero an ni haulo entirnan he kuddo chaina mi hi kotle lun lai taka hian hepa hi an man chiang hle leya hian a che son mang hian leya hian a che son na mang hian amua ti chuan a ke pani te chu mi te mit muwa chuan chan ang maya lan chu tum ane nimasela heti hunchia hian konga kal chuan kuddo pa chu alo seta ane darkar revak lo liam ta khan he kuddo nen hian basa an lo chuang du na chudi lai chuan kuddo pa hi pangai takina ding thei ane chu wangin mi zongjong mit muwa kuddo pa chu ake a thavek ti chu a pho chu sakta ane hepa hian kuddo pa alo chin chia hi thil thatak ane achan chu midik lo zok hetiang hian ti ta se thil a thlak tak ani don sia ama ero chu basami nge chu alo ni hlowa athuruk chu a hailan sakta ane kuddo hian ake chu athom hnuaya chuan alo rol lut ane Chinese pakhat kuddo lem ve tho chu a skateboard mang chuan ato son velea kudle ke nei lowang chuan ain lan vele ane
nima sela hepa hian poisa tam tak adon khom nuin mi pa ngai angin ke na dinga a poisa don khom po chu rang takin akut chuan a chiar zui thei hepa hi mi thalo tak chu ane mi puite hi ambu mai chau nilovin kuddo tak tak rolban lo telaka tangpoin poisa hi alak sak thin hetiang nena inang deuh po hi surveillance footage chu Arabic rama lakfu ane chungko pakhat chu anpa ber rolban lo ninge ya lang nen chuan konga chuan an kala chanpuina chu mi te hne tang chuan an khon ane mase heti hun chi hian surveillance camera chuan anpa ber stepa thulai chu ala fu ta an na thona thomhno chu a hlipa mi pa ngai ang main akal chun zom vele ane kuddo dang rolban lo anga umle chu Pakistan a hian ria chu le ane journalist chuan ati der ti chu asia ti chuan ain hol na tiang chu alak saka atira kuddo hi atiang telova kal theilawang chuan aum dera nimasela topa journalistin zona azo chu anin tak ema wangin ake chuan adinga bai mi lovin akal santa ane reporterin hetiang thilati hi afak hlea achan chu mitam tak poisa achan himsak don wang ane Mercedes-Benz beggar kuddo then khat mi puibum ching te hi an la re thei hlea mase tunai mu tur hi chu mi hausa jok te pon kudan do thin ani ti hi ni khat chu nu pakhat rai lai hi San Francisco ko thlera afapanen kudan doa ni masela kudado zo nuwa Mercedes-Benz a han lu chuan mi ten makanti hle mi tu emoin hei hi social media aposa ti chuan heti hun chia hian midang te pon an lo mu ve thu an soi San Francisco a hian alarta hlea mi bum dan chu newsa tarlan ane reporterin hemi chungchang he an zo chuan atira thalaka mi chu ama ani lo ti soya mase facial recognition expert chuan he nu hi ama nge ani thu soi he nu hi khoya emo chuan alo mai the San Francisco a izin ani chuan he nu hi imhulo ani chuan film khur hleang che fake homeless ni khatchu kuddo pakhat hian mi pum tumin saina homeless ti inziak chu akenga mi te chu poisa adil thin nilenga na tho nuin aina chuan hota ane he thil thleng chungchang hretu hi YouTuber Vel family ania ti chuan chuizui na chu an thokta ti chuan hepa hi an zui ruwa mi telaka kuda do lai chu an recorda chuba ka aina a holai nen he kudo pa hian karthar aleya chu mai ba ka a chen na in chu alian hlebo Vel family ten ama ma chon tura a kong khar an vaki chuan hepa hian mak ati tak zet YouTuber le a camera crew ten until soi chungchang chu engma share lo thu asoya nima sela amain hepa tho hi YouTuber chuan alo la fu towa akor hak po ainang chia chia heiwang hian ama ti chu achiang hle hetianga mi bum hi thil thalo tak ani nima sela Vel family ten ani dadik tak an highland sak theyero thil thatak ani thong PhD beggar he kuddo pa hi kuddo satlia ani haulo he thilati na chan hi chu abeidon emwang ani he pa hi Indian mi school zetir to retired aniya aming chu Dinesh Dwivedi ani ama hi PhD ani bo he ba ka hian pension singthum sanga chu thlatin ala thina nadang athona po lo nei thobok nimasela Jaipur ko thlera chuan kuddo torin akal thin tlat mai poisa anek reng si chuan engwangin nge kuthi ado niang le ala danin afapa chu edik aniya afapa hian a poisa chu arusak mai baka kuda thak thin Dwivedi hian poisa atlak chamtak awangin thlantur dang anei talowa hliam tu rangin ko thlera chuan kuda do ta ane atopa media te chuan an hmufu ta mi te hriat tur chuan an pawngzar ta ama ero chu mi puite chuan adin hmun chu an la khongai chewa
tual chung mi te chuan homa en kolani theinan anda ta ane dot mangin kuddo ma se chan thatak wangin ati ane mi puiten he putar champui tura an lo chuak po hi thil thatak ani bok highway widow highway kung puisira mei thai kuddo hi mutala I chan pui nge karing upa le no pangjok te duat taka enkol chu mitin thinlunga omvek ani ome Peter hian asain kenga chuan poisa amamo thu chu aziaka mitam takin an pe nge ma se heti hunche hian papakhat Daniel chuan he Peter hi kar chunga poisa chirlai chu amuta ani YouTuber chuan hemi chungchang hi asoi pui vele he Peter hi athin rim tak zet ane he thil hian kuddo telaka film khur apoi mo zia min ria tir theu ome ole tuntumatan chuan khati zong kha ani ye